Chibai levek ule tun chuma chuan ri hlawa wanga poi khoina rap thak tak thleng kan ngai thlau don ani Christine Mary Paulila hi kumsang khazakwa somriat paruk marchini somthum pakhat khan Long Island New York a alo pianga apa ming chu Charles ania anu ming chu Lori ani Christine pa hi construction site a building sakna lama na athok ve china anu ero housewife kan ti chin ang in ngak tu le an chung ko en kul tu ani thum vanwai thak tak main Christine pa hi Christine kumni mi lek ani lain construction site a accident awangin aboralani heta cha hian ani Christine nun lodang lam tak lok anu chuan apasal boral chu tor har ati in shathiam har ati emema anun phungpa ngai a hlau ta vek maya zule drugs lama anun aman pha ta ani chu chuan an chung ko hlimna zong chu alakyam ta ani hetia Christine nu Lori inun phung hlau khopa anun alodang lam ta ka wang chuan Christine le a umi pa te chu an pite bula an chen alo ngai ta a Christine ti unawin a pite an zom hian Christine zok hi kumnga chawa upa ani nge a pite bula a chen la hian Christine chu zana amutlan hian asam chu a hlom hlomin ron tla china doctor te po an ron hial ani ome ti chuan Christine chuan alopecia natna anei ani ti doctor te chuan an mu chhuaka anatna awang chuan zoin asamte atlakola amit multe po an takong ta veka he anatna awang hian Christine chuan ain rin tokna a hlona sa ema me cheno pang sam nei lo le mitmul nei lo ta chu azakin ain sitna sa chin hle ani kumnga mi lek alani zui bok nen a thian te chuan alan dan chung changa an chainom na fawa an enshan pha vel bokani Christine chu arilru ana chin hleya achap mai china alan dana chuan alung oi lovin me cheno pang ang velawa in shet na te anei hial china api le puti chuan samlem hial an le saka nima sela chu chuan anun ati zia pha lo hle a thian te chuan infiam nan tak an man sak leya asam lem te chu an po thak saka an nui so zui vel chin ani asam nei lo le amit mul nei lo chu an mu sina chun ani lawa amit chat lo awanga atar mit wa chale lian zet te chu an mu sit le an wan na pakhat ani tel zelbok Christine nun kong chu abum bau ve chin hleya tuman an kom du lawa amal tlat top chin ani hetianga malle ko har hian atlei rol chan tir thlengin hunam hang chho ve mop mopa vanei thak tak main Christine nu lo rai po in athil chin chalote alo ban sana ti chuan nun phungpa ngaya nung chhole in pasal dang anei le ta a afa te pahni Christine le a unaw pa chu a ompui le ta ani Christine kumsom pasari aloni chuan achung te neng Clear Lake Houston Texas a an pem ta ani Christine poing Clear Lake High School chu azom veya Clear Lake hi khonuam tak khohar salo le changkang ve pa ngai tak ani ngeya he khwa hi khoral muang tak te ya sha tania nupui fanau te nena khosakna na du thu samani Christine chuan school kalma sak berna chu maktak mai nuam ati hle maya school changa aron ho chuan anu nena phurle hlim takin chian thar pani asyam thu asoya a chian pani te hi Rachel Coloritis le Tiffany Rowell te anni Christine chian pani te chu school a po midang chung en kan tiang kha anniya an larna than chu an ngil nei le an fel wangani chian nei lo le malmel takte lo kom hlim chin mi anniya Rachel chu mithil phal le ngil nei tak thuzia thiam tak mai ania arts lam chu atuina ani Tiffany ve thung chu a felna le ngil nei na chu thushan ni se lemchan lam athiamin atui hlea skula chuan lemchan ti vela atelna sa chin hle ani tum tak ero social worker ani thum Christine le achian thar pani te chu anin kom ngai ta hle maya Christine nu ngei pon afanu nun in thakna sa tak mai a mu chuan mak ati chin hleya an ina achian te a shai ho chang te hian Christine chu a hlimin anweri bak sha tur a omngai lawani chu Christine nu Laura chuan mak ati chin hleya Christine nun chu a hlimin anung sara a zak to lawa himlo rewa in shat na la anai heklo ama ain ring tok to hle bokani school kal nuamati in a thokrim hle boka Christine chuan alandan chungchanga musit le nui so ani chin chungchang chu a chian thar te hena chuan a soya Rachel le Tiffany te chuan pui an chak hle maya ti chuan samlem thar ain me deuh tur an lei saka
makeup man dante an zirtir boka atar mi chu vuatolovin lens te chu an vuatir ta zoka Christine poin alan dan thar chu cha ati in ain rin tok pha hle ani kumsang ni pathum chuan Christine chu a classmate te chuan Miss Irresistible hiala an thlang ani ome amoina le amel thatna chu hairol lo emo tor zorwa lo tina ani berang chu hetia school vela an lar chauta ka changcha hianani abial pa aming Chris Snyder nen anin tong tak ni hetia school vela an lar chauta ka changcha hianani abial pa Chris Snyder nen anin ton tak ni anin ton hian Christine chu kumsom pasari chau alania abial pa Chris ero kumsom ni pakhat la ya upa ani ve thung Christine bial pa hi anu le apashan te chuan an pumpui lo viawa an du pui lovani athan chu an kum ain tam hlei wang ni lovin Christine bial pa nung chang chalo wang zo kani Chris Snyder hian tharum thona church chi shang shang alo ortowa thil swal tam taka a ming hi alo tel ve china chu mai ba ka drugs po a khoi chin nia shiatani Chris Snyder chu Christine in a chian te bula ain me sha tir te chuan Rachel le Tiffany chuan an lom lo hleya an khosa zia le Chris a khosa zia chu an anglo em bokani Christine chian te chuan abial pa chu an ngai nat pui lo hle ani anung chang chat lo mai ba ka a drugs khoi zong zong nen phei chuan Rachel le Tiffany te nun dan phung nen ain mil tat lawani ti chuan a hun alo liama Christine po chuan abial pa ang thavin drugs a khoi ve le ta a chian kom chin te po a thlau thale chan ta hialani anu lora chuan Christine le abial pa te in lai china chu adem bera angai theilo viawani Christine line anun phung pa ngai takha a hlo chau chan mek boka zan khat phei chu abial pa Chrisanen anin ti thiam lawa Christine rui boy chu a thik thu a chle maya a ho du lawa an kong ka bianga amutlata abial pa in a ho lui tirani chuan an chung kwa a tha tur thoin Chris chu awawa Christine nun chu ain thak le ta ani anuna hawin a khosak zia a chalo hlebok a chian te chuan an kum du lo pha chuang lawa mi chatak an nia wangin an kum le an biak ngain an bereng thawa ama zok chuan azir lo shim mai poa a chian te zinga chuan ama le ama leng lawa in she chau chanin a ti ti pui theile a kom thei om chhun chu abial pa Chris chu alo neta ani Rachel le Tiffany po chuan an chianu chu kom du viau ma se abial pa Chris Snyder wang chuan an hlat tual tuala Tiffany hian bial pa Marcus anei veya Marcus a cousin Adelbert po chu Claire Lake aron inson ve tak nu phei chuan Rachel le Tiffany Marcus tenen chuan anin kom hloma an pali chuan an tlei tok viau bok July ni som pariat kumsang ni pathum khan Tiffany te ina chuan Rachel Marcus le Adelbert te chu in kom hlim turin an kala movie te en pa in pizza te an ei boka hemini ta hian Tiffany chuan a ina party watsai atum boka a chian dang te po somin a shil kwal vek to bokani hemi zanda ruk vela chuan party chanan tumani party na telve tur hian me che pakhat an kum vechin emem po ni lo Tiffany hian a som veya a ming chu Britney ani a ming pum ero shat ani lo thung tlaidar thum vela chuan Britney hian Tiffany chu rom kolin party chu anti tlang ta empty te shata duwa dar engza ta nge a thlen nga yang ti te chu zo atuma mase avako lai takhian Tiffany chu bedroom ma alo omlai takani wangin abial pa Marcus chuan alo pika Britney po chuan nakin dewa kalo ko le mayang tin ahnu tlaidar li vela avako leya mase hemi chum hian tuman phone chu an lo chang to lo Tiffany chu soilo tu main phone call an pik lovani Britney chuan Tiffany chu party chung chang ngai toin abuaya niang atimaya ti chuan Britney le achian dang te chu an plan sa angin tlaidar ruk le achan vea chuan Tiffany in an vathenga kongka chu alo in khare chap maya an han kik china tuman aron chang silawa an kik le zela mishing thom ero shiatur a om chuang lo nima sela ahnu dewa chuan in chunga TV in on thom an sheta a mase mishing chungemo nuiri po shiatur a om chuang der silo an shilo dera an hon sak du lo a angtlat lovani tleirol ngai samti taka anning ta deuh chu kongkhar in khar chu honan tuma mase alo in kal reng reng lova ti chuan an lut ta ani in chung an han lut che chu Tiffany Rachel Marcus le Adelbert te taksa nun na reng nei to lo chuata lo le reng mai chu an hmuwa thisanin a che pia nuai mai boka
an pali chuan silaya ka hlum vek ni in an lang Britney te thian ho chu lavin an tlan chuak le ta ngal thuaya chenom hnaya mi te an pun ngal boka ti chuan police te kau an ni ngala crime scene investigation chen ngala niya police te chuan Rachel te thian ho chu anin rin lo laya bei an ni ti crime scene atang chuan an mu thiam ol leya Tiffany le Marcus phei chu TV ena in ngeng riala anom lai ania Adelbert ero chu chhuata alo le dreng thung Rachel ero sofa hnung lama arwang hi alo uma he hian Rachel chu anzinga cheman om chun nia ngai ani Rachel bula chuan cell phone mu ania number hi alowin daila 911 call atum ti sha takin 9 che alowin type ani crime scene a hian thesen atam hleya an kana thesen per ni ngei tur te chu silinga le banga te furniture te chuan akai noi mai ani police te chuan sila hi voisom ni pali lai ka ani ti an sia chungzinga sompasari chuan Rachel te thian ho chu afu ani crime scene a hian selai mu aboma mu ania abak chu manro dang mu ani lo thung rang pali te chu autopsy nei tura thon ania Rachel ti lo chu selaya ka hlum ngei an ni ti shatania Rachel ro chu silaya voiruk ka ani nuwa thele thelovin 911 call atum lain aluwa silaya khonania ti chuan a chathlata ani crime scene a hian silai mu chini mu ania chumi omza chu silai pani man ania akap tu po pani anni ngei rin ani bok Rachel le Tiffany te chu an taksa hnuailam an mei chhetna lai vel te chu ka sak an ni nuala chu chuan an mani hotu le thik tu thil ti ani rinna apian tirani police ta chuan an thian ho chu tleiro le rol thar fel tak tak anni awangin rin hlel tur an van viawa mi fel ta na na chuan hotu an nei tlem viau om sia an thian ho chu an chenom le an skula po fel le ngil nei thil phal tia shiatan nia khotlang le an mani shetu te chuan an chunga thil thleng chu mak an ti top thailawani Christine Poin a thian te chunga thil thleng a hria chuan ariru ana in torthiam har ati hleya a thian te thina chuan a chhong hle ani Christine thalak ngei po Rachel walida mu ania chu chuan Christine chu angai hlu zia le a thian anga angai reng zia atilang chiang hle ani Christine chu a thian te tha an ni zana changa zanthum chung chu school po kallovin thian po a ko ngai lova a chap reng mai ani Police te po in an nu chui an chun zum reng thawa Tiffany te chen om te chu thu an zot kwala an chenom hnai pakhat chuan tlaidar thum le a chan vevel chuan Tiffany te na thom a hria thu asoya amai ro chu na tho an neyanga tubau in churi vel ani yang ti in ngai thatlo na po an nei lovani an chenom pakhat po in tlaidar thum vela mi pa le meichia adum veka in thom chu Tiffany te na ankal a mu thu asoya Mechia zok chuan bandana amana wangin asam landan po a mu chan lo thu asoi chung in thom tum vek telandan an soifia thei om chun chu a mechia zok chuan mitlian pa ngai tak anei ti hi ania chung mi pani an mu te chu an lem an mu dan ang ber turin lemzek thiam zia tir ania te chuan mi zong zong mu thein tarlan ania a mai ro chu tuman an shengai lo tlatani police te chuan Clear Lake High School a chuan kalin thozo fia na an chena Rachel, Tiffany, Marcus le Adelbert te hotur omang anum le omlo shiatan tumani. Hemi chung investigation a hian police te chuan thuthar an sheta hlau mai le. Chu Tiffany belpa Marcus chuan drugs alo khoi vereng ani ti an sheta a. Chu mai baka Marcus a cousin Adelbert chuan Mexican miswal poltenen in kung kaina an nei reng ani ti an shet chuak boka. Mase tol thana thleng nen chuan Mexican miswal pol te chu in kung kaina an nahin police te chuan an shelavani mi pali te thina chungchanga hian drugs chu boina berle a chan berniin police te chuan an ngaya hetia drugs an rin theina chan chu an ma ni mi mal taka huale millo turmi an shetlat lavani police te chuan drugs a in nam noi thin suspect chu an zong ta top mai ani Mase heng mi pali te thina chungchanga an mebel tur om rinhlel an mu thei tlatlo chutia witness le suspect po anum tak lawa chuan kumalawrala police te po anin thla dul chho chena heng mi pali te thina case hi khoinon le tura ta leilo kaniya police te beiron to nu hian mi pakhat beidung du mi lawa oma chu Rachel pa ani Rachel pa chuan afano le a thian te chunga poi khoina thleng chu ati tu shiat atum ru hleya ti chuan aman mi swal zon na chu tho zai arel ta ani
nu chuina man tur poisa te chu mitlom ngai te kal tlangin kumli chungin pawn zali zet aneya heng a poisa mu tamzok hi Tiffany in a kal an mu mi pahni in hadum vekte zonnan a mang nge ya mi pahni in thuam dum vekte an lan dan le pian mang te chu poster TV channel le chanchin bu cha shang shanga ati chhuak thin ani kongpuya lemtar theina alian ate ber thlangin Rachel pa hian merin hlel telan dan chu atar lang thina chutia ko thler le mun pui news zonga tarlan aloni ta ka chuan thushiat nei aron tam ta hleya mi za chuang lai ne na changin phone call police ta chuan an dong ani ma se chung phone call tam zok chu bozui tlak an ne lem lawa vanei thak tak main phone call pakhat an don chuan police te beng averta zar mai mi pa pakhat chuan lemze a mechia chu a mu to hnu nia a hriat thu aron soya drugs kai hnoya ami mu thin ani thu a soibok rehab center a akal na hmuna kalve thin meche pakhat nen anin anviau thu a soi nge a chu a meche mu chuan an ti na tol thana chungchanga ai nam hnoi ve thu te alo shil bokani ome chu a meche mu chuan a selai mu zo awangin pakhat chu aluwa a khon thu te thlengin alo shila heiba ka hian alu a khona chan chu 911 kola tuma wangin selai mu alo zo bok nen a khong tak ringot thu asoya he me che tu soile mi pali te thina chuan in anna nasatak anei zui bok nen police ta chuan an thusia chu arin tlak ngei an be seya ti chuan an thushe tu pa hne na chuan chu me chha chu ani na dik tak le a ming te shat lo tum torin an ti ta a chu an me che ming chu shat alo har vak lawanyang reilo te a kumsom ni mi Christine Pauli la I nia a shat thu aron soi tamap mai le police ta chuan uluk takin lemze ami le Christine mel chu an han en mila chuta cha chuan anin an na lai tam tak an mu chuak ta ani Christine nun an han zir chiang le a chutia an han chui chiang chu an thil shat ngai lo thil swal tam taka alowin nam hnoi thin ani ti an she chuaka drug school chung chang case te alo orve towa thil chalo dangdanga po alo tel ve thin ani he mai ba ka hian heroin addict ani ti shat chho ani zui boka Christine chu tuna hian pasalte po alo nei ve towa motel pakhat San Antonio a akosame kaniti police te chuan an shengal thuaya police te chuan Christine chu manturin motel lama an kala chuta an wathleng chu motel chunga an thil mu chuan abara khaina sa hle ani chu motel chunga chuan thil choptin reng hi a om ani ber sheu man hnu an paidar noite thesen kai nei noite thomno nge ponchha ti po shiat lo rim che pui pui alo dar noi boka thesen thang rim che em in model chung chu alwa khatlat bok ei tur choi rim tenen in chung lama phei chuan sheu man hnu paidar noi za chuang lai an han mu ani Christine le apasal Justin chu police station lama lak ngal ania police ta chuan an merin hlel pani te kha an nu pa chuan an ni an ring ngal maya athan chu mi pa le mechia kha Tiffany te ina kal an mutlat ani kha police ten thuan han zot fia chena Christine chu angoi ringa engma asoi du lawa lawyer adu thu asoi thung apasal Justina eroin mi pali te thina atel velo thu soin anupuin athil lo shil to zong Rachel Tiffany Marcus le Edelbert te chunga an che dan zong chu police te nena olsam takmain asoi chwaka Christine chuan apasal Justin chu engkim alo shil sia aman soidu lo engang ma se apasal chuan asoi ta zat mayani kha poi khoina thlen lai vela abelpa Chris Snyder anena an chian pali te chu an tha alonia Justin chuan police te chu engkim ashil fight avek mayani kumsang ni pathum Rachel Tiffany Marcus le Edelbert te inkom ni tlai khan Christine le abelpa Chris Snyder te chuan drugs ti na tur poisa an nei lawa wangin Christine chian te pani Tiffany te chu poisa ruk sak tumin Tiffany te na anwakal hi ania Rachel chuan kongka lo hon sakin midang pathum te chu TV enin sofa an churenga in chung an lupo in ti pa ngain an ti renga anin rin lo lai tak chuan Chris Snyder chuan aselaya phora Christine po in phor zuin poisa an dilta a Rachel chu a thau chuak sa ani awangin Christine chuan selaya tin reng chungin in chunga pindana te chuan poisa azon tira chuti lain abialpa Chris chuan midang pathum te chu alo vil thungani andu an mu hnu chuan thushe tu te chu Christine she chiang tu a thian te an nia wangin kalsan ngo chi ni in an shetalawa ti chuan an nun na an lak sakta ani
Christine chuan aka velo thu soima se police te chuan silai mu chini in anglo man ani awangin akap ve ngei ni in an shathung chutia anti tur anti zo nu chuan Christine le abelpa Chris Snyder te chu puna tlan chhuakin tlan bo ngalan tuma ma se Christine zok chuan an lo la thilo pal tak lovin ti in awatlan lut leya Marcus Stephanie le Edelbert te chu voi khat cheu awakap le ta ani Rachel ero an mulo thung nima sela sofa hnung lama thoma sia a Rachel chuan 911 call alo tum lai takania Christine chuan rang takin asilai aphora ka antum leya ma se silai mu azu awangin Rachel luwa chuan asilai kenin akhong ta zokani hemi nu hian Chris Snyder akara in khal chwakin Christine te ina anwa intify te teya aninti fai zoin Chris Snyder chuan Christine chu anha thona mun makeup zurna awatha le ani tolan tha nu hian reivaklo anla inzoya kumsang ni pali khan Chris Snyder chu kararu kawangin man ania ajel tan hlan hian Christine chuan abialpa Chris Snyder telova nunman chho atum veta a ti chuan abialpa Chris chu chenin rehaba te akal china rehaba chuan tuna apasal Justin Rothi atonga ti chuan rehab te po chatakin ankal tlan dun ani nimasela rehab ankal zo hian rihlawa bok ankir le tatlat maya Christine zok chuan antwal thana awang khan PTSD anei pha a aril rutot lutuk chuan kum engmozat alo pai to athuruk chu apasal Justin ashilta ani Christine chuan athuruk apasal ashiltak nu chang chuan clear leka chen adu tolawa ti chuan apa in life insurance poisa anu chea alei a chen in chu shalin tuna an chena motel hi aleya apasal nen chuan an cheng dun ta ani he motela hian Christine chuan thlaret lai mai pon chhuak me lovin a hun a mangani Chris Snyder a po chu a omna chin police ten an chui ngala Florida a cheng mek ti an chhuaka Florida hian online kaltlanga aton meiche pakhat nen an cheng duna June sang ni paruk khan police ta chuan Chris Snyder man na tur warrant an te chhuak ta ani Chris Snyder chuan police te zon lai ani ti asia ta wangin alo bibo man peka Chris Snyder zon na chu thozui ngal ania miswa satlia anga zon theipo ne lovin midang tan po hlo om thei ani awangin police te chuan anzong uluk leya anzona chenga thlathumna oga sang ni paruk chuan mi ten Chris Snyder chu thlama salam June vela chuan thingtamna mun kho pakhata an mu thu an soya police te chuan an thusia chu bozui ngal thwain thingtamna mun chu an thleng ngal thwaya chumi mun chu an handap kwal chuan Chris Snyder ni ngei ruang taksa peng lo choi to anwa muta ani Chris Snyder chu doctor te cho drugs mangin overdose alo inti hlumani Chris Snyder chu athi ta ka wangin shemna pek ngaina a om talawa a chena in chu police ten an handap chuan silai pahni mi pali te thana man ron ngeya shiat an mu bokani October sang ni pariat khan Christine Pauli lai chu tol tha thu boya thiamlo chantir ni hin thina shemna ero pek ani lawa a chan chu an poi khoilai khan kumtling lo ani wangani amai ro chu dam chunga lungin tang torin court chuan ro arel sakta a kumsang ni somli paruk hian pero la chwa phal sak ani dona kumsum ruklaya upa ani to donani